Umm khai le, hei tun tumah chuan infiamna lampanga fans te hi kan lo tan nat theih zia video te pawh kan en chho ang a, tawi te a ni video hi ka sawi hmasak duh chu eng infiamna pawh hi eh fans te hi kan lo tang thei khawp mai a, nizan lampang khan umm Arsenal leh Manchester United an inkhel a ni. Arsenal hianin anmahni home ah Manchester United hi an hneh lo a, 2-3 in an hneh lo a ni. Hetah hian hei goal hmasa ber hi Martinez Martinez tih a ni. Minute 24 ah own goal a ni rawp mai a, tichuan a goal hnihna hi minute 37 na a ni. Hemi hi Brian Brian hian a thun goal a ni. Tichuan minute 50 ah hian Patrick in a pet goal ve leh a. Tichuan minute 84 ah hei hi ka sawi zuai zuai chauh dawn. Minute 84 ah Merino hian thun goal ve leh a ni. Tichuan chakna goal hi Manchester United tana chakna goal thun tu a tawpna bera chakna goal thun tu hi kan ha tih a ni. Hei hian hei hian minute 87 ah a ti goal a ni. Hemi hi United hianin then chuanin an hnen ring lo a, chutih rual chuan a home neitu Arsenal an nia. Arsenal hianin ih Arsenal hi chak ring te pawh an awm a ni. Ka rawn sawi tum ber chu fans te hi ih football kher pawh hi ni lo maithei ih sports dang lam eh dangah te pawh hian infiamna dangah te pawh hianin fans ruh tak tak tangna tak tak an chak lo vanga zan pawh mu thei lo maw zan pawh mut mut tu a thei chaw tak ngial pawh i thei lo hi a awm theih tlat a ni umm chu chu ka rawn sawi hmasak ti ta sela hei kumin phei chu FIFA Football World Cup a awm dawn a hetah te pawhin ṭan a na leh viau dawn a ni kan ṭan loh zawng umm kan ṭan loh zawng te kan tih. Kan tan zawk tak tak te an chak loh hnuah te phei chuanin ka tan chuanin World Cup a tawp tih tawk kan awm dawn a ni. Ka tiang khawp khanin tan hi na a ni fans ruh kual tak tak tan chuan maw amaherawhchu tuna kan en chho tur hi nizana Arsenal chak lo kha khami vang khanin a tuar na a ni tuna mi hi maw kan en tur hi a tuar na a chuvang chuanin ih mut pawh lo mu thei lo pawh a ni thei a tin. Ih chaw tak ngial pawh lo ei thei lo mai thei a ni ka tih kha kan awm a. Erawh chu a indem thei miah lo a ni aw tih ang hi maw international a nia international club inkhel a nia ṭan a na a ni. Chumi bakah chuanin international te chu sawi loh hei Mizoram angah pawh ih veng veng khua inkhelh ah pawh kan ṭang nasa a nia ka tih ang kha a ni. Ih infimna reng reng chu fans te hi A khelh ah hian kan tang emaw tih mai tur a nia. Khatiang chi kha hriat tur hi kan awm nual a nia. Chuvang chuanin a sports a te kha khami a in a va infiamna kha ngaina lo chuan kan ngaina thak lo bawk a, ho kan ti a ni. A tam zawk hian ho kan ti thin. Khatiang kha thil awm dan a ni. Engpawh ni se hemi video hi a tawi a kan en phawt ang a, kan en dan a zirin kan sawi chho leh dawn a ni aw. Tah pawh mil te chuan Manchester kher kher in min hneh a, East Bengal emaw Mohun Bagan in min hneh chu chuan ka la hrethiam Manchester kher kher min hneh ka engmah ka hre peih lo. Ngai a ho e, chu vang mai mai i piang tih pawh an hre lo, chu vang mai mai a chaw ei thulh pawh ngai lo, A fans tho ho mai hian mai rawh. min nuih sawh nasa lutuk ka duh lo. Lo tho mai mai rawh, patling tih chi lo e mai a zahthlak. Tikhanin ani chu a tang em em mai a ni tikhan mu thei lo. Amaherawhchu Manchester United kher kher hian an lo hneh a, hemi hi a tuar na a ni. Tunah khan Mahun Bagan te kha rawn sawi a, Mahun Bagan khanin Arsenal kha lo hneh ta se hei tuar rau rauah khan a zi awm e a ti na a ni. Chutih rual chuan Manchester United a lo haw viau pawh a ni thei a ni. Mi zawng zawng hian tute pawh hianin club hi ṭan zawng vek kan nei a. Keite phei chuanin Manchester United hi ka ṭan ber a ni. A chhan chu ka club hriat hmasak ber. He khawvel ka pian tir ata tawh ka club hriat hmasak ber a ni. Chuvang chuanin a then chuan an lo haw em em ang a khatiang kha khawvel thil a ni, khawvel dan a ni maw? Tan zawng te, tan zawng lo te nei vek kan nia. Ih tuna mi hi chuanin kan thianpa hi chuanin Arsenal a tan a, nizan lamah Manchester in thi tuin an lehthal a. Anmahni home ah Arsenal home ah Arsenal in an hneh lo a ni. Khami vang khan United kher kher an lo ni bawk si maw? Chuvang chuan a tuar na em em mai a ni. Amaherawh chu tuna hmeichhia kha an nu nge ka hre lo a, unau nu nge ka hre miah lo. Khami erawh kha chuan kha tikhan tawngkam a rawn hmang ta a ni. A tawngkam kha ani pawh ama rilru tang chuanin engmah a demawm chuang lo. A chhan chu a ho lutuk, kan piang tih pawh an hre hlein em maw? Amaherawh chu khatiang ngawt kha a ni thei lo a ni. Kan piang tih chu tuman an hre miah lo. Amaherawh chu ih fans hi an nei tam tih hi an hria a ni. Heng professional tak tak te hianin khawi hmunah pawh fans hi an nei vek tih hi an hria a ni. Chi hrang hrang, club hrang hrangin fans an nei tih an hria a, amaherawhchu an fans te kha an va hre kim miah lo, tumah kha an va hre lo maithei. Ram pawn ami daih kan ni, keini te phei chu. Chutih rual chuan infiamnaah hian tan zawng te kan lo awm lo thei lo a ni. Amaherawhchu ih tuna ih a unaunu nge hmeichhe pakhat rawn tawng kha, ani kha chuanin i piang tih pawh an hre lo tih ang khanin a rawn sawi a, a ni khawp mai. Umm. Infiamna ngaina tan chuan kan piang tih hi an hre miah lo rualin tan zawng ka tih tawh kha. Khatianga kan neih chuanin ih kan piang tih hre miah lo mahse kan tan zawng reng reng an chak loh chuan rilru hi an a ngei ngei thin. Umm kan tan vak lo te lo chak lem lo mahse lo chak lo ta se kan rilru na miah lo. Mahse tan ngawih ngawih ang khan awm ve a ni. Khatiang chi kha anih vang khanin rilru hi a na ve duh nia. Engpawh ni se video kha kan en leh chhin phawt ang. Tah pawh mil te chuan Manchester kher kher in min hneh a, East Bengal emaw Mohun Bagan in min hneh chu chuan ka la hrethiam Manchester kher kher Tunah khan Mohun Bagan leh East Bengal kha a rawn sawi lang a, Mohun Bagan leh East Bengal khanin Arsenal kha lo hneh ta sela chuan tawrh thiam dan kha a tawrh dan kha thiam dawn a ni. Manchester kher kher in a lo hneh kha chu A zia lo khawp mai teh rawh u. Eng pawh ni se tuna ka rawn sawi ang khan tan zawng te hi chu maw an chak lo hi chuan zan muthilh te hi har a nia. Hei chaw ei te pawh har a ni. A nih danah chuan maw chuvang chuan sports lampanga fans ruhkawl nih hi chu a hahthlak a nia. Nichin khan ka rawn sawi mai thei, a khel te ai hianin kan lo tang zawk emaw tih mai tur a nia. Khatiang kha khawvel boruak kan hman dan a ni. A thiamawm khawp mai. Manchester kher kher in a lo hneh chu maw? Kan en chhunzawm leh phawt ang. Engmah ka ti peih lo. Ngai a ho e, chu vang mai mai i piang tih pawh an hre lo, chu vang mai mai a chaw ei thulh pawh a ngai lo, A fans tho ho mai hian mai rawh. min nuih sawh nasa lutuk ka duh lo. Lo tho mai mai rawh. Patling tih chi lo e mai a zahthlak. Naktuk pawh ka mu ni leng. Naktuk lampang kha a rawn sawi a, vawiin vawiin te pawh hi a ni maithei a ni. Engpawh ni se hemi video tawi fans video tawi reaction ka rawn neihna chhan chu sports a football bik sawi ang aw tuna mi hi football reaction kan nei a ni bawk a football ah hianin sports inelna hrang hrang te chu a ni tho ang a football bik ah chuanin fans te hi kan lo tang na thei khawp mai a ih tunah khanin a piang tin hre miah lo a ni. Inkhel te hoin Arsenal players ho te khan Manchester players ho te khanin fans tam tak an nei a ni. Hei Mizoram ah pawh fans an nei tam khawp mai a, kan piang tin hre lo a ni. Amaherawhchu kan piang tin hriat lo ngawt tih kha a ni miah lo a ni. Ih tan a na em em mai a ni. Infiamna lampang hi fans te tan hianin tan a na khawp mai a hei nikum hmasa a nih chu tawna sani 24 te pawh khanin Youth Youth Icon a awm a, kan hre tlang theuh a, fans an nei a ni ka tih ang khanin sports a chu sports ang chu ni miah lo ta zai competition a ni ta chutih rual chuan ih inelna reng reng ah hianin fans nei lo hi kan awm mang mai thei fans te hi tan a na em em a thinlung zawng zawng rilru zawng zawng kan pe vek a ni ka tih ang khanin nichina ka sawi nichinah khan ka sawi tawh a Mizoram angah pawh veng leh veng inkhel ih Aizawl khawpawn lampang te pawh mi tam tak ih kan inkhel leh ang kuminah te pawh inter village te pawh a awm leh ang khatiang khan. Aw chhang thak khawp a, thlen san chuan aw chhang thak khawp a au te hi awm ve a ni. Khatiang khan a tan la thei zia chu kan hriat tlan vek ka ring. Umm viewers ho khanin kan hriat tlan thei vek ka ring. A unau nu nge an nu nge ka hre lem lo a kha kha chuanin i piang tih pawh hre lo. Umm khatiang tawngkam te kha a rawn hmang a, chuanin ho a tih zia ang thil te pawh a rawn sawi a ni. Khatiang sports Lampang ngaina lem lo leh khatianga chawi thulh phah nana hmang ang chi te kha chu khatianga zuk ngai pawimawh em em lo tan chuanin engmah a ni lo. Ti chu hemi video hi khami lai te kha reaction ka rawn nei chhan a ni. Engpawh ni se umm kan thianpa hi a thiam a ni umm a thiam a ni a tang a a thiam a ni. Viewers ho khanin kan lo sawi tlang leh theuh dawn a nia.